lo maw? Helaiah thil dang vei lam a ti, ding lamah aw Lalpa ti tho. Helamah khawvel vuan, helamah Lalpa ti. Thih dawnah chuan vanram kal ve duh tho. You are not powerful at all. Mi pawh tawngtai sak rawh, an dam an dam mawh viau ang. Powerless ringtu, powerless Christian who never walk with Jesus. Chung chu i lo ni nih chuan biakinn ah chuan i hmel a tha phet phet, i chhuah rualin i dum vek. A dum kha sual tihna angah ka rawn hmel dum kha ka rawn sawi lo nia, in hriat thiam ka ring. Chu chu ni, kal hla tak tak ngam lo. Hetlai chin vela rawngbâwl biakin chhungah chauh ringtu, hnathawhna leh inchhungah hallelui thei lo nutling ho te kha hmeichhe ho hi thil sawi an ching kan tia, tunlaiah chuan mipa pawh an ching tawh. Mipa hi enga ti nge Pathian an puiin mihring min siam a, enga ti nge aw heti em em hian tiang tur hi chuan Pathian min siam pawh ka ring lo. Siam loh dan danin kan awm. A mak ka ti lutuk, social media in hmu thin ang ti rawh u, a van mak em aw. A chhe lam sawitu chu mipa chhiar a va en ila, an sam a lo tawi in la mipa deuh chu an ni ve. An mizia chu hmeichhia ai pawn an nep. Sawisel tur an zawng reng mai. Tak tak a nia. Feminism vel kha engmah ka sawi lo a nia aw, hmeichhe lu mipa, mipa lu Krista tan ve tlat ka nih hi. Kha zawngin ka sawi lo. Feminism lam, equality lam ka sawi lo. Bible dan a ni lo a, ka pawm lo kei chuan. Ka sawi tum chu, Pathianin min siam dan leh zalenna leh chhandamna pek tawh kan nih ang hian kan nung chhuak lo. Enga ti nge tih kha inzawt ang u. Chu chu ka point number one a nih chu maw. In kal hla vak tur a ni lo e tia Setana hian i Bible chhiar a phal lutuk, i inkhawm a phal lutuk, i nunpui leh i sawi chhuah te kha lawm a phal loh chu. Sunday tin kum tluanin i inkhawm a, in hmel en hi chuan in naupang vak tawh lo. Kum 30, kum 40, kum 50 Sunday tin kum tluanin kan inkhawm a, Pathian thu sawi thei lo in awm maw? Pathian thatna kan sawi thei lo kan ti maw? Enge i lo ngaihthlak thin? Biakinah enge i tih thin? Pathian thatna kan sawi thei lo, Pathian thu pawh kan hre lo a nih chuan enge kan tih thin a? Kristian kan nih angin enge kan tih thin a, inzawt thin ang u. Hla vak kal lo maw? Hla kal lo, a hminga Kristian, nominal Christian ka ti mai kei chu. Kan lo ni reng aniang. Burma ram buai velah chuanin thil hre thei deuh, Pathian thu zawt a, aih, Bible kha chhiar ve mai rawh ti ringawt a ni lo ania. Pathian a hmasa ber. Pathian thu i hriat loh chuanin, i i zawm loh chuanin e i chhe tho tho ang. Ka ka hau lo cheu nia. Kei sawi pawp pawp zel mai a maw, thalai ho bulah phei chuan ka sawi nasa thei lutuk i ka hau lo cheu nia aw ka tih hi ngai leh thin a. Mic ka vuan phei chuan ka tei vut vut mai a maw, kha nangni kha nangni kha ka tia ru thlah teuh a tih ang deuh khan maw. Insual bikah pawh ka ngai chuang lo, Pathian thu a nih angin ka sawi mai nih chu maw. Point number chu ka sawi leh nghal ang aw. Hla vak kal lo, thleng thui lo te te ringtu ho kha, hlauh ngah deuh ho kha aw, hei chu a nuam pawh ka ti lo, ka ti hlei thei lo, ka chau, ka ro, ka thlarau a chau ti de de ho kha aw, in inhriat kha, tawngtai tlem deuh ho kha, chawi dawn leh mut dawna tawngtai thin ho kha, kha chauh khan a ti chak zo lo che, i khawvel thil a lian lutuk a nih kha, thil dang i ti i ngaihtuah nasat ang aiin Pathian thu i ngaihtuah tlem ropui si. Aw, chuta karah chuan Lalpa enge tinge ka chungah a thlen a va mak em te kan ti. Pathian te kan la maw pu le? Aw, Pathian tan hi chuan aw ka fanu ka fapa i va aa tak em min tih thin ka ring a ni chu maw. Point number chu ka sawi ang aw. Exodus bung sawm chang riat atang khan a ni a.